Pathian Thu Thianghlim ilo ngaihthla Samuela Lehkhabu pahnihna bung atanga bung zavin Samuela Lehkhabu pahnihna bung na Davidan sola thi thu ria tin heti hinia sola thi nuwa Davida chu amalek ho run alo hoa Davida chu ziklak khua a nihni awm nu chuan heti hinia ani thumni chuan ngaite mi pakhat antran munata sola nena tangin apuan te pothlerin alua leikai luam hi alo kala tin Davida nena lo thlen chuan leya bok khupin chibai abuka tin Davida chuan nena khoya tonga local nge ini atia tin ani chuan nena Israel mi te tran munatangin karon tlan chuakani atia tin Davida chuan nena eng angin nge thil hawmle min thril te khai atia ani chuan changa indona ta mi te chu an tlan chia mitam tak chu an tlua an thihloma tin sola le afapa Jonathan ate po an thivesin atia tin Davida chuan a hril tu tlangwal nena chuan engtin nge sola le afapa Jonathan chu an thi ti riat atia tin a hril tu tlangwal chuan enge moti tin Gilboa tlanga chuan kalo hlawa tin ngaite sola chu a feirin chanading kamua tin tolai lir tele sakor chungchuang mi de chuan an ron nai ta chiam maya tin atnung lam ahan hoi chuan mihan muwa mihan awa tin kein heta hi ka ome tin ka changa ti chuan ka hnena tu ngei ni mitia tin kein amalek mi kani tin ka changa tin ani chuan ka hnena ka kianga hian loading la mihan thatte mai kala nung tinga mangan na in mitlak buak tasia atia chudi chuan akianga chuan kadinga chutia tluto der nu chu adam zo to lo rengang ti ka hriata wangin ka that tamaya alua lallukhum le abana banbun chukala kapu nena heta hian karon lani atia chudi chuan Davida chuan asilfen te chu achela apot thler ta chutiang bok chuan a hnena mi om zong chuan antia ti chuan sola le afapa Jonathan le lalpa mi tele Israel chung te chu an suna an tra tlailam thlengin cho an ngeya khandaya ti hlum an ni ta ka wangin tin Davida chuan a hril tu tlangwal nena chuan khoilam mi nge ini atia tin ani chuan haramdang mi amalek mi fapa kani atia achanga tin Davida chuan nena lalpa hriak thi tiboral tura achunga kuthak chu engtizia hlaulo nge ini le atia chudi chuan Davida chuan tlangwal pakhat akova vat naila vathadro atia tin avasata athita tin Davida chuan nena ithisen chu nangma luchung nge ya omro se nangma ka ngein lalpa hriak thi chu ka thatani tin apuang si atia Davidan sola le Jonathan asun ti chuan Davida chuan sola le afapa Jonathan chu hetra hla hian atra tin thalka hla chu juda thlate zirtir turin atir hloma ngaite jasara buwa ziak kani o Israel iro puina chu imun sa nga te an thata million te an tluk tak hi gata chuan hril suula Askelon ko thlera te chuan puang su chutilo chuan Philistia fanu te an lo manga sirtan lo fanu ho limin an auda rualange nangni Gilboa tlang teu in chunga daile ruwa tlasu se thilhlan turte chua heksu chuta chuan million pho chu mual pho takin an paisia sola pho
riak thi lo mi pho ang main tha ti thi sen na tang le million thaw atangin Jonathan a thal chu alet lova sola khandai chu athlonin alet ngai lo sola le Jonathan anun dan chu aduamin amoya an thi poin anin thren lo mi puite ain an chak zoka sakei bak nei te ain an chak zok nangni Israel fanu teu sola chu tra ro puan sen moi te aban chewa in puana te rang ka chaka chei moi na te bel tu cheu chu in dolai taka million te an lo tluk tak mai chu I mun sa nga te Jonathana an thatta ka unaw pa Jonathana achung thuwa hian kamang angani ka chunga I thaem em thina imi mangai na chu amaka mei che mangai na akhu mani million te chu an tluwa in do na thom no te po aboral zauta Samuela Lehkhabu pahnihna bung nina judalala Davida atangta tin heti hinia chumi nuwa chuan Davida chuan judai rama khoya emo kahan kalangem atin lalpa arona tin lalpa chuan hnena hankal ro khai atia tin Davida chuan khoya nge kahan kalang atia tin ani chuan Hebrona atia chuti chuan Davida chu chuta chuan hankal ta anupuite pahni Jezreel mi ahinoa mi le Carmel mi nambala nupui Abigail itenen tin Davida chuan anhne mi omzong zong chu arhuai chawa mitin an chung kwa te theunen Hebron khuwa te chuan anomta tin Judami te chu anvakala Judami te chunga lalatan Davida chu hriak an thia chuti chuan sola phum tu te chu Jabes Gilead mi te anni tin Davida chu an hrila ti chuan Jabes Gilead mi te hnena chuan Davida chuan mi atira an hnena inpu sola chu in khongai zia tilanga in lo phuma wangin lalpa chuan mal som chewro se ti chuan lalpa chuan in chunga ngil nei na le thu taklan tir sela heng thil in tia wang hian keipoin in ngil nei man chu karulang cheu chudi chuan in kut te chu lo chak sela huai takin omro in pu sola chu athita sia judachi te chuan an chunga lalatan hriak min thi taboka atia Israel lala Isbosetha an siam tin nera fapa apnera sola sipai te hotu chuan sola fapa Isbosetha chu Mahanaima arhuaya Gilead chungate Asur chungate Jezreel chungate Ephraim chungate Benjamin chungate le Israel zong chungate lala asiam ta sola fapa Isbosetha chu Israel chunga ro arel tran lai chuan kumsom limi ania kum ni ro arela nima sela Judami te chuan Davida chu anpom zoka Davidan Hebrona Judachi te chunga ro alo rel na chu kumsari le tharu ani toa Juda le Israel in bay tin nera fapa apnera le sola fapa Isbosetha chia hlote chu Mahanaima ta an chuaka Gibeona an kala tin Zerui fapa Joaba le Davida chia hlote chu an kal chuaka Gibeon dila chuan anin toka ti chuan Paul khat chu dilral le lama an thua Paul khat chu dilral le lama tin apnera chuan Joaba nena tlangwal te chu lo thoksela kan ma hian in beite rengang miang atia tin Joaba chuan lo thokang miang atia chudi chuan an thoka aza chin ruat chin an kai pheya Benjamin chi sola fapa Isbosetha lam tang som le pani tin Davida chia hlo som le pani an king pui te chu an lu threwa anin mana mani bitum te chu khandain an naka anin chun threwa te chuan an tluza ta vek maya
chu wangin chu mi hmun chu helkat hazurim antita chu gibeon a om ani ti chuan chu minia anin be chu anasata hle maya tin apnera le Israel mi te chu Davida chia lo telaka chuan an tlom ta tin chuta chuan Zerui fapa te pathum Joba te Abishaya te Asahela te an oma Asahela chu zukpui ang maya ngal chak ani chudi chuan Asahela chuan apnera chu auma apnera aum chu dinglam le veilama peng hau lovin aum ngat ngata chudi chuan apnera chu ahan le hoya nangini mo Asahel ahan tia tin ani chuan changa keima kaniye atia tin apnera chuan hnena iding lama emo ivei lama emo khan pengla tlangwal pakhat kha manla ain ral thuam na lak sakro atia nima sela Asahela chuan ama awum chu apen sandu chuang lova tin apnera chuan Asahela hnena mi pen sanro enga nge kachun thlu kang che yu nau pa joaba mel ka hungam donem ni atilea nima sela apeng du chuang lova chu wangin apnera chuan a fei chhorlamin apuma achuna fei chu atnung lama atlanga chuta chuan atlutat topa chumi hmuna chuan athita tin heti hinia Asahela atluka athina hmun lo thlenga piang chu chuta chuan anding chot zela Joaba le Abishaya chuan apnera chu an zela tin gibeon thaler konga giya dep amma tlang an thlen chuan ni atla tin Benjamina thlate chu apnera hnena an pung khoma Paul khata anin siama tlang chi pa an vading ta chudi chuan apnera chuan Joaba awa khandain asam reng donem niang atop lama chuan alulung ngaithla hle don ti I hrilovem ni engchen nge mi puite chu an unaw te to lo tura I hril don le atia tin Joaba chuan Pathian nun na chalin kasoye eng ma han soilo la chu naktu jing thlengin kamiten an don chewasin le atia chudi chuan Joaba chuan to toro chu han hama mi puite chu anding ta thup maya Israel mi te chu an talawa an beile talo ti chuan apnera le ami te chu araba kaltlangin chu mizan chuan an kalzan khua Jordan an kana Betron an kaltlang zaka mahanai man thlenga tin Joaba chuan apnera awum chu akir santa tin mi puizong zong ahan khom vek chuan Davida hote som le pakwale Asahela an lo kim talawa Davida hote ro chuan Benjamin mi tele apnera mi te chu zathum le somruk an tihluma chuti chuan Asahela ruang chu an hanla Bethlehema apa thlana an phuma tin Joaba le ami te chu zan khua in an kala Hebron an thlenin khua awara Samuela Lehkhabu pahnihna bung thumna sola chung tele Davida chung te chu rei tak anin dawa Davida chu alo chak tiala sola chung te ro chu an chaklo tiala Davida fate Davida chuan Hebron khua chuan fapate aneya afa masaber chu amnona Jezreel mi ahinoa milakami ani adot tu chu Kileaba Carmel mi nabalanu pui Abigeli lakami ani apathum na chu Absaloma Gesur lal Talmaya fanu Maaki fapa ani apali na chu Adonija Hagithi fapa aniya apanga na chu Sefatia Abitali fapa aniya aparuk na chu Idreama Davidanu pui eklil ani hengte hi Davida fa Hebrona piang te chu anni Davida lama apnera atangta tin heti hinia sola chung te le Davida chung te anin do chung chuan apnera chu sola chung te zinga chuan
a in ti chak deuh dewa sola chuan mei ania a hming chu rispi ania a yi fanu ani tin Isboset ha chuan apner hnena enga tinge kapa meinu hnena ikal atia chuti chuan Isboset ha thu soi chuan apnera chu ati thin ur ta hle maya Jahau ui chawlu mayem kani ni voin thlengin ipa sola chung tele a unaw tele a thian te chunga ngil neina katilanga Davida kuta ka hlan lo chia nima sela nangin he mei che chunga suala hian mipu tammaya sola chung te lakata ramchulak saka Israel le Juda te chunga dan na tanga beer shaba thlenga Davida lal thut thleng tungding tura lalpan Davida nena chia acham anga kati lo chuan Pathianin apnera chu ati tin ti sela chu aya na sa poin atia ti chuan apnera chu a hlawa wangin chan reng a changam talwa tin apnera chuan a aya Davida nena heram hi tu ta nge ni tin mi atira tin ka hnena thu thlungro ti chuan ngaite Israel mi zong te I hnen lama tang turin ka kutchu ilama atangang tin asoiboka tin ani chuan ole I hnena chuan thu ka thlungange amairo chu ilaka thil pakhat ka phut donani chu hei hiani mi mutura ilokal huna sola fanu mikali iron ruai photlo chuan ka mel I mu theilawang atia tin Davida chuan sola fapa Isboset ha nena chuan Philistia mi te servun za akalei kanupui mikali chu mirom pero tin mi atira tin Isboset ha chuan mi atira apasal lai sa fapa paltiel angei nena ta chu an ruai ta tin apasal chu a hnena akala trap chung zelin akala bahurim thlengin azuya chudi chuan apneran a hnena kalro kirle ro atia tin akirle ta chudi chuan apnera chuan Israel mi te upaho chu bia tun ma khan Davida chu inlala indu thina tuna hian siam ro khai lalpan Davida chungchang thuwa chuan ka chia hlo Davida kutin kami Israel te chu Philistia mi te kutatale an mel ma te zong kutata ka chan chua kang tin asoye tin apnera chuan Benjamin mi te beng hriata asoiboka tin apnera chu Israel mi tele Benjamin a chung zong ten tha antianga piang Hebrona Davida beng hriata soiturin akal boka chuti chuan apnera chu Hebrona Davida nena mi somni nen an kala tin Davida chuan apnera le atnena mi somni de tan ruai athea apnera chuan Davida nena ka thowanga I hnena thu an thun theinan le idu thu samang taka ro irel theinan Israel mi te zong kalalpa hnena kai khom turin kakal tange atia tin Davida chuan apnera chu akal tira ti chuan thlamuang takin akal ta apnera atual thi tin ngaite Davida mi tele Joaba rammu chuan lo hoa ralak sum tam tak anron hona nima sella apnera chu Hebrona Davida nena chuan alawom tolo alokal tir to sia ani po thlamuang takin akal ta ani Joaba le ahnena mipui zong an lo thlen chuan nera fapa apnera chu lal hnena lo kala ani chuan akal tir le ta thlamuang takin akal ta tin Joaba chu an hrila chudi chuan Joaba chu lal hnena kala ithil lo ti hi engti zia nge ni le ngaite apnera chu I hnena lo kala inga tinge ikal botira akal to dai maile nera fapa apnera chu I hria nangma ti der turin I chuak lam le ilut lam le ithil ti apiang hriat tumin alo kalani atia tin Davida nena ta Joaba alo chua chuan apnera turin mi atira
sira tui chun chua atangin an ron hruai kira nima sela Davida chuan a hrelo tin apneran Hebron alo thlen chuan Joaba chuan kulkong khara biak ruk turin a hruai ranga a unaw a sahela thisen chuak thungrul nan apuma avithlum ta a tin nakina Davidan a han hriat chuan nerafapa apnera thisen chua thua hian keile karam chu lalpa mit muin kan thiang kum khuanga Joaba luchunga tla sela apa chungte zong chunga nen Joaba chungte zinga chuan thipu temo pharemo tiangrin chana ommi emo khandaya thi emo tramemo lawom lovin omsu se atia chuti chuan an unaw pa asahela chu Gibeona indona athawangin Joaba le a unaw abisaya chuan apnera chu an thatta a apnera an phum tin Davida chuan Joaba le atnena mipuyom zong te nena chuan in puan te chu potler ula sai puan sin ula apnera chu sun ro atia tin Davida chuan hlang chu azuya tin apnera chu Hebrona chuan an phuma lal chuan a o a chua apnera thlana chuan a trapta a mipui zong po an trapa tin lal chuan apnera chu atra apnera chu mi a thin athido nemni ikut chu phuar anilawa ike chu kolbun ani heklo misuak swal fa te ma mi atlu anga itluk tak maile atia tin mi zong chuan an tra le a ti chuan chhun alani lain Davida chu choi tir turin mi zong chu an lo kala nema sela Davida chuan nitlak ma a cho emo thil dang emo po a eya ke hlek chuan pathianin ati tin mitiro se chu ai na sa poin tin chia achama chu mi zong in an hriatin an lom ema lal thil ti apiang chuan mipui zong te chu atilom zela chuti chuan mipui zong le Israel mi zong chuan chu mini chuan nera fapa apnera tha chu lal thu anilo ti an lo hreta a tin lal chuan ami te nena chuan voin hian Israel milian miro pui tak athi ti in hrenange voina hian miro pui tak athi ti in hrenange lalata na hriak thi nimaila voina hian ka chak lovani tin hengmi zerui fapa te hi katan tuar an harlu tukani lalpan thil thalo ti tu achu aswal jiang zelin thungrul rose ati a Samuela Lehkhabu pahnihna bung lina Isbosetha atual thi tin sola fapa Isbosethan Hebrona apnera thi ti alo hriat chuan akutte alo chak talawa tin Israel mi zong chu an zam ta tin sola fapa Isbosetha chuan sipai pol ho tu pahnih ania pakhata ming chu Bana ania adanga ming chu Rekaba ani Benjamina thla Beerot mi Harimona fapate ania Beerot chu Benjamina rama ngai anisia Beerot khua mi te chu Gitaima antlana tun thlengin chuta chuan anomta tin sola fapa Jonathan chuan fapa kebai ania Jezreel atanga sola le Jonathan chanchin an hriat lai chuan kum ngami ania ti chuan ain kol tu chuan apoma atlan bo puya tin heti hinia tlan bo tura ahman mo nalama athlawa ake alo baita ahming chu Mephibosetha ani tin Beerot mi harimona fapa te Rekabale Bana chu ankala Isbosetha ina chuan chhun ni satvang lai taka a chhun chol lai takin ankala bulatur ni om takin in chung lama chuan an luta apuma anvita tin Rekabale aunaw pa Bana chu antlan bota
tin ina an valua amut na pindana khuma amu chu an vita an thata alu antana alu chu an la araba kaltlangin zan khuwa in an kala tin Isboset halu chu Hebrona Davida nena an ron la lal nena chuan ngai te hei nangma tha tum email ma sola fapa Isboset halu lalpa chuan kalalpa phuba chu voina hian sola le athalaka alak sakta ni antia tin Davida chuan beorot mi harimuna fapa rekeba le aunau pa chu changa an nena lalpa kamangan na zong ata mi chandam tunun na chalin kasoye chanchin tharon thlena in ngai te sola chu athita tin mi pakhatin miron hrila ani chu kamana jiklaka kathata chu achanchin tharon thlen mana kalo pek chu ani mi fel ama in chung luma akhum lai zol nge yami misualin an tha thi sen man chu in laka ka phut le zualin leilunga ta hi kawati bodon te lul chewem atia chuti chuan Davida chuan atlang wal te chu thu apea an ni chu an thata an kutle an ke an tan saka Hebrona dil kama chuan an khaya Isboset halu ero chu an la Hebrona apnera thlana an phum ta Samuela Lehkhabu pahnihna bungana Davida chu Israel e Judalal alonita chuti chuan Israel mi zong chu Hebrona Davida nena an lokala ngai te ithi sen zompui kan nia tun ma a sola kan chunga alallaya Israel te hruai chuak le hruai lut tu ini thina tin lalpa chuan i nena kami Israel te chu i chomanga Israel te chunga hotua yomang atia antia chudi chuan Israel upa zong chu Hebrona lal nena an kala tin lal Davida chuan Hebrona chuan lalpa ma an nena thu athlunga tin Davida chu Israel te chunga lalatan riak an thia Davida chu alal tirlai chuan kumsom thummi ania kumsom li alala Hebrona chuan Juda te chunga kum sari le tharuk alala tin Jerusalema Israel te le Juda te zong chunga kumsom thum le kum thum alala tin lalle ami te chu mirama cheng ho Jebus mi run turin Jerusaleman kala chung ho chuan Davida alolu theilo ringin Davida nena heta hian ilolu top lovang middel leke baiten anlo dangang che antia nima sela Davida chuan Zion kulchu alatamiala chu Davida khuwa ani chumini chuan Davida chuan ho te nena Jebus ho khu ka huat ang mewa thadu hial khopa hove inomem middel leke bai ho khuwa beiturin luiluan na zuin lu khungro se atia chu wangalom middel leke bai te chu lalpa ina anlu turani lo ti ani takni tin Davida chu kula chuan aoma Davida khuwa avuata tin Davida chuan milo atangin avelin kul asiama achung lamanen ti chuan Davida chu aloro puita deu dewa lalpa sipai hote Pathian chu atnena omze lawangin tin tura lal hiraman Davida nena mi atira sidar thingte athona them thiam tele lungcher tu te atira boka Davida in an saksaka tin Davida chuan lalpan Israel mi te chunga lala ama chu atingeta ami Israel te awangin ram chu choi moyani ti arheta tin Davida chuan Hebron na chua san nuwa Jerusalema mi meile nupui anei bel cha ti chuan Davida chuan fapa tele fanute ala neile chewa tin Jerusalem ma anei ming te chu heng te hi anni Samuate Sobaba te Nathana te Solomon te
Ipharate, Elisuate, Nefegate, Jafiate, Elisamahte, Eliadate, Eliphiletate hi Philistine ho ne thu tin Davida chu Israel mi telalatan ria kan thi ti Philistia mi ten an riatin Philistia mi zong chu Davida zong turin an chhauta tin Davida chu na lo ria kulbinga achuka tin Philistia mi te chu Rephaim ruama anin zara tin Davida chuan Philistia mi te beiturin ka han chhawangem kakuta hian anni ho chu ipedonem tin lalpa arona tin lalpa chuan Davida hnena han chhoro Philistia mi te chu ikuta ka pinge ngei donani atia ti chuan Davida chu Baal Perazima akala chuta chuan Davidan anni ho chu abeya lalpan ka melma te chu tui khwa sang main ka ma minti dar sakta atia chu wangin chu mi mun minga chuan Baal Perazim avua tin chuta chuan an milem ten kalsana Davida le mi te chuan an la a tin Philistia mi te chu an chholea Rephaim ruama anin zar lea tin Davidan lalpa han ron chuan ani chuan han chhosu an hnunglama kalhualla thingthei mukung zona te han beiro tin heti hinianga thingthei mulera kal thomang ri thup I ria chuan chero Philistia sipaite beiturin ima lalpa achuakta tina niang atia chudi chuan lalpan thu apek angin Davida chuan atia Philistia mi te chu Geba atangin Gezer thlingin abeya Athu Thianghlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakrose amen